lelama Victoria po chu alo boi khop mai ama ngei na pek Daniel Alexander DNA sample an test result chu alo chuak ve chi oyom lo khopin alo in mil tlat mai PAFA ani theina chance chu 99.7% lai alo ni a chumiom zia chu PAFA ngai an ni ti achianga ngai thei ani za hi chu a ngai lo Victoria chu a thu noka thil thei ani lo atisap mase science adongai lo veini lai kan test ani ti in analyst chun alo chang si avai thumnan test non la idu em han ti zuya mase Victoria chun angai lo we ative ta choka thilmak ve tak chu ni Alexander chun afa ani shha ulovin mangai takin alo chum dola Daniela chun apa ni ti po hre chung lovin angai na em chu ani si Victoria chun apo chuk don nge azebri don ti po chu a thiam lo Alexander chun fa pa alo ne reng chu ani si engtik ni ai mo chun Alexander an pui ni alo be seru na chu athlon don ta ni chu nga ya aril ru po aboi ta khop mai atu kalo ni chun Victoria chu Alexander office a chun paper poimo mail tak chu kengin alo kal tangengi a Daniel po chu Alexander mal chunga chuan lo thuin alem si ta chu an lo enduna an pani chuan an lo hling dun le Victoria chun thil poimo lo tuka kanin bik angai ni aron ti tong maya Alexander po chun angai na shalo tak chuan eng thil nge ni han soila alo ti a mase Victoria chun thil poimo to pani kan pani chawa kan soidun tur thilani ti in amit meng chu afi ke kokle Alexander chun Daniel Marcus nan engemalin lo chu chuk lok boita cheu ati chuan Daniel po chun thuai tak chuan Alexander mal chu tang chuan chukin Victoria chu akotin azab zawa an suak ta han Victoria chu na paper ken DNA report chu Alexander ma chun pharin chiaro a han tile tonga angai na chalo tak chun Alexander chun lo ban ve maya a han bi thuaka amit chu atizim sana a chiar non le makti mail tak chun ameng zau ta kok mai avai thumna chun a chiar le ta hi enge omsia Daniel hi ka famo ni a anti chuan Victoria chuan ni chi e alotia Alexander chuan kashiat lovin kan hnulama tangin milo chui char charamo tin o chunga ino beilo kharmai Victoria chuan ven him katum wang jok cheni aloti thunga Alexander vek chuan kumsari liam tamo tin naphun sapa angai tu na chuan kumsari liam ta thil thleng chu angai toilet ni nge chuan alang kumsari liam ta adike Indianapolis medical conference kan nei tumani fertility clinic research program kachi ka donate venge ya chumi te chun dupa fanei thelo tan surrogacy an kalpuya asemek lai chun Victoria chun lo patchatin Sophia Martinez chu na pai saktu chu ani alotia engkim intiam kamna nena thuthlun vek ani chungin anu dik tak chuna enkol theilawa Sophia chuna enkol chunzom ta ani ati chunzoma Alexander chun mai cha tui puatin athutna chu atho sana tukverlam chu hoi wangin ka fa pa ngai chuan anu enkol nan ka chan pui minon dila ke chun kalo rau silo ati chuai raya Victoria chun engtin ngai ti sel don le alo ti let ve thuai ka fa pa ni engin pa mo phurna chu ka hlenang tin Alexander chuan alo changa chumi tlailama chuan damdoina chuan Alexander chu Sophia bola chuan alo thu rana Daniel ero an sir thlenga chuan amu hil bor thung Alexander chuan o chu han thian kharin Sophia thilpai mo tak zo tur che kanaya dik takin min chang la kadu ani a han ti chuan Sophia chuan makti taka en pa chuan ole tina lo chang maya Daniel anu le pa dik takitu nge ni Sophia mitui chu afar zoi mai ingtik ni ai ma chuan athupreng theidon lo ti a riat lok to chuan a in rin main alo deng thut mai le mase pangil nei tak an mani khongaya chanpui tu laka chuan zep kher tul chuan a relo ke chu na pai saktu mai kania agency kal tanga engkim rom han vek ani kanin rem nu chuan an fa chu ka pai saka mase van doi thlak takin Daniel pen nuloka anu le pa chu car accident an borala chu agency lamin minon shila Daniel po chu farha ina da mai turani mase thlako chungut mai kapum chunga kalo pai le har sat na sang kalo paltlang pui to chu fasha ina da a mel khiat lo ten fa an lamai tur chu kangai ngam lova fa nga enkol tur chun karil ro ka siam ta ani document pai mo zong chu ti chevakin kan khosa dun chota a
engtik ni emo chuan thil ni dik tak hi chu hria thun ala nei tho chu karing sa a masa tun mai a chuan kalo bei selo sin te in amit ti chu anam le tatiam tiam mai Alexander chu anga iwangwang nu chuan ozaidam takin Sophia Daniela pa dik tak chu ke ma hi kani atita Sophia chuan makatingang mai le engma soilo ma se amit menga zon om zo zai chu Alexander chuan amu mai lo kumsari liam ta kha ani fani chak thut lai kha awama mase ka ti lai khan nupui emo ngai zong po mumal takin kanei man lo surrogacy program a chuan ka kalve taringota chumin hu mai chuan kanu chu stroke wangin damdoi ina awm thu chu minor shil thuta rang takin boson pan chuan ka thlok chok leng hala ka ni chung lai mai kanu chu biak theilawa awm nuwa aboral ta nge a clinic lampo chun torpuina thule pangparte melo thona karil room bang anglu tok chuan engkim lo cancel vectorin clinic lampo chu karil ta hiala an lo cancel vectora ka ngai sin mas engkim chu local puiman vector aloni don kha Daniel hi ka fadik tak ania nang hian lo chan hima mangai takin lo en kolani ati chuan Sophia chuan makati in seitore reng a helo mang an le hlau thon mel tak chuan ani le engtin nge Daniel chumin la sak mai donem ni ti in a o chu khurde ulak laka Alexander chu zoimo chun in herin tuitaka Daniel amu hil le nar sek sek chu a en wangwanga chuta Sophia chu en lein don love anu ini a harasa takini en kola mangai takini kuang ko thin anu dik tak chu midangan om chung lo angoi le wangwanga masa irem ti ni chuan apa ni a kamu phone chu achunga len ve chu kadu khop mai han ti chuan Sophia chu atap chuak ta hok mai Daniel chuan pa chu amama olom mi thatakini ti in amit tu chu asur zung zunga Alexander ero chuan tunma chu ne love Daniel ka ton nu atang chawin ani ani hian engkim min sir tirani ti ve thungin Daniel po chu an pani omlai nge chuan tilom zia chu hril zai an rel ta a ni nuwa chuan Alexander po chu damdoin lama chuan Daniel nen chuan an lo lang le a Daniel chuan Alexander chu angai na to hle ti hriat takin midang anom lo chuan amal chung chu achu wat zela chumini po chuan anin pom le ran to Daniel chuan Mr. Pierce ibolom hinum kati ati siam renga Sophia le Alexander po chu anin mel le zau zau thin Sophia chuan Daniel chu avin kabula hian lo thute thilpai mo tak seitur kan nei ani ati chuan Daniel po chu Alexander amal chu tang chuan rang taka tum thlain anu kianga chuan awa thuta a an seitur chu hriat a chak to hle mi thatak ve an ni a an pani ka tang chuan thil thaba ka chuak don lo ti chu a thiam ve kar ani Sophia chuan chung ko hi chrang atangin ain siam thei ti hria em ti in behel tak chuan zona an zota Daniel chuan tomi te po anu ten fatan an la a chuting chumo a han ti ve a Sophia viak chuan ni chi e achang chuan chung ko then khat chu magdewin anin zong chuk thin bok Daniel ko chu sakin ka mangai chati ka thil thin cheka ila rangem atia Daniel chu no pang te mani se angai athat mel ta vak lo ka fa pa chu ni a masenu in fa ani dan pangai tak ang chuan ka nei lo che ani ati le chuan Daniel chuan hrathiam talo Alexander chu alawin rok ta vata kumsari kalta khan fanei kha ka chak ve thina masekati lai khan ke manu chu nasatakin adam lova ti in tilom zia chu a hriat thiam thei dan ber tur chuan an rilta Sophia po chu lo pui vele in Daniel Mr. Pierce ipa dik takani ke chu nangma enkol tu mai kani a han ti chuan anu chu ayana amit tu chu atling tapam mai a hun ton chu a hrathiam lo tak zet Alexander chu lo in rol le vatin Daniel ipa dik tak kania Sophia po mangai taka enkol tu che ani a inu dik tak ani bok ti na ani chu aron ti le ta ga chuan Daniel po chu a hrathiam chiang ta in anui le ta san sen mai chu tak chu ni atira tanga Alexander rilru na em thin tu chu tuna chu nu le pa kani to ti na mo tin Alexander chu Daniel chu na ku thlopa Alexander po chu tu taka lo ko in tereng mai lo tia pa hi ka du theilu tuka tin Daniel chu ain puang ta na pangte ni chuin pa hludzia alo hrachiang ve a alo ot ve hle thina ni ti Sophia po chu hri in lomwangin ani po chu amit tui alo luang ve nge nge ya chudam do in chunga chuan chung ko chu alo ping ta ani
Victoria Sterling po chu lo lang vele in ani chun lungoi taka en liam chu ala theilo kan ni aliam le nu chuan Safia po chu thatchuak to in damdo in po chu achu asan ve thei ta hiala mundanga kallo chuan Alexander chuan a penthouse chuan hroilutin an cheng ve ta a Victoria chuan chumi chu mu sho matingang mai ma se thunei na nei haulo Alexander laka chuan hrang tangoi ngoi chuan ai ngai ani Alexander te company in board meeting an nei ni chuan afapa mu chu thu chu Alexander chuan apuang chuk ta a Aminga foundation din adu thule Bihar Sate Tranpuinan chu foundation chu man ani tur thu asai chuan midang sung chu lomin kotan beng dar dara Victoria ero ngoi ringa lo thuin amela lompuina engma mu tur omlo meeting an zo chuan Alexander chuan office a chuan ko ta hiala midang zong zong an loma an hlimlain nang chuan min lompui ve mi lo animo ati ta hiala Victoria chuan ven him cheka tumani ati mek lai chuan Alexander chuan ka phalna le sheet puina tel lovin DNA test ilo na ya midang te privacy za lo takin innam nul sakbok Victoria I huang lo dain ikal thui ma to lo mo ati ve ta khol mai Victoria chuan khami chung changa chuan ka ti dik lo ti ka ri a ngai dam ka dile ka hlo ton cheni in ka ri ani ati chuan Alexander chuan kumnga chung lai kan thok don to a in ha a in pe in e thok tha em ema ichunga hian kalom thin mase Victoria mi mal taka kalaka ibei seyang hi chu imodon lo chu tiang zong chun ken ngai lo che ati ta mi mai Victoria chu amit tuit la zoi zoya Daniel bola iom dan ang hian tulaka ma iom ngai lova abola ihlim angin tulaka ma ihlim nga heklo ati chuan Alexander chuan ka fa pa ni alom ani hian thil tam tak min zir tirani nang point rilu thar pula ka du khop mai tunai na chella hi chu ichel chunjom to lawang anti chuan Victoria chu ameng sa khok ngai Alexander vek chuan ka ban lo chenia mo phona dang ka pesok don cheni tuna foundation kan din thar hi ikuta se ka duwa Safia le Daniel te anga chung ko tran pui ngai ngoi ta hi kan zong chuak thinanga ati chuan Victoria mel chu alo eng le ta chu tiang tur chun min ring zawang mo tin makti tak chuan a zot le ta thil thatak ti nia in ngai awangin thil dik lo tak ilo ti to a tuna chun thil thatik tak ti in hun imang to don ani Alexander an ti chuan Victoria po abe sei lo lutuk din mun sa taka ading ta chu alomin amit tui a khap per ve ta saka tharuklai lo liam le ta in rin zi ngani a khuwa chu anuam hle Daniel chu ruma akhum nom taka tang chuan tho chuakin in hnoilama chuan man mo tak chuan atlan tha a ani tur pancake chu Alexander chuan lo siamin abola chuan anu Safia chuan alo thliarenga ani po chu adam thavar to a chung ko hlim tak an din to ane chumini chuan an chung ko chuan Daniel Martinez Family Assistance Center on namang tur chuan an kaldona an hlimin an man hol he breakfast an eizo chuan man mo takin Alexander te company lampan chuan an tlanta para an vatlen chuan mi an lo tam to in reporter sang te chu an lo kat nuk to a Alexander te chung ko an lo lan nu chuan mi pui te chu an sa hok ani ber ribon boy tak chep chat tur chuan Daniel chuan bakche chu aking rana an hunga chuan anu le pa chu an ding bok mi te chuan khatni thum chu chiarol dualin Daniel Martinez Family Assistance Center chu aming nei tu Daniel ngai chuan ribon chep chat chuan ahongta reporter pakhat chuan Alexander chu ron panvatin zona paimo tak mai aron zota pani na hian nangma enge danglam na athlenle Alexander chuan Daniel chu ko pain thlasari liam ta khan mi pano pangchu ka office a localin chanpui turin minon nge na kalo chanpui mo ka ti kha ama azok hian min lo puireng zok alo ni nun thim taka tang khan nun lut zia min ko mo a hlotlin da po hi midang min lom pui tu tur anom lo chuan engma lo mai alo ni tin Daniel meta tak chuan enin anui varvara reporter dang le chuan Daniel chu zot ve thungin ipuitlin nuwa enge ni idu le ati chuan Daniel chuan kapang ni hi kadu ber aho saknalam ka soilova midang tran pui du naril ru an ang hi nei ve kadu ati chuan mi pui ho chu an ngoi ta thup mai no pangtain chu ting ang tongkam amang le ngai tuana anei chumak anti ani chumini chu ni lengin hunlim tak chu an manga zana lo ni chun an chung ko thum te chuan safa nuam taka chun thu in alaya tak chuan Daniel chu athu a lelam hoya anu chuan lo nui vara
leilam ahoi le a apa chuan lungchim tak chuan alo en bok tun ma fa sha re thei tak kha tuna chu nu le pa thazam hoya hlim takin ahun amangta ani chanpui dila kalokal kha thuthu na thaber le dik tak chu alo ni ati chuan apa chuan chanpui che kalo tiam kha thuthu na dikber chu alo ni jok long bo tilet vele in Sophia chun an PAFA chun lo ko pa in thuthu na dikle thaber chu mi ten thon bo che an tum lai khan ka phalo le kalo mai tlat che kha ani ber zo kang lo ti ve in an nui ho ta dar dara nu le pa tam tak hian kan fa teril ru le ngai tu na hi kan riat sak lo fo chin tu po engmi po ni la kan fa te tan chuan nu le pa tha le ro pui ber kan ni thina kan laka in hum him na le thlamuan na an zong thin re theile ho saklam ani ber lova mangai na le ngai sakna ngai peimo na hi apoimo ber chu ani jok nu le pa nei reng chung sia midang nu le pa ot ngai ngai in kan fa te hi kan lo siam reng thaya mi chung ko ot ngai ngai hian kan fa te hi kan lo siam reng thei bok anin ngana le thlamuan pi ber tur hi an mi ti tlan hem tu ber le zak taka siam thin tu hi kan lo ni zokim le no pangte te po hian za na chang an trave thin sia